Tun tumah chuan Mizo zawl nei Darphawk chanchin kan lo ngaithla leh dawn a ni. Darphawka hi kum sangkhat zariat sawmli ah a lo piang a, kum sangkhat zariat sawmkua panga a thi a, kum sawmnga panga a dam a ni. A thlahtute hriat phak chin chu Darzuka'n Chawngkham a hring a, Chawngkhama'n Situal a hring a, Situala'n Thangrikual a hring a, Thangrikuala'n Darphawk a hring a ni. Tichuan Darphawka pa chu Thangrikuala a ni a, a nu chu Buange a ni. Tin, Darphawka chuan nupui Dotinthange a nei a, Fapa pahnih leh fanu pali an nei a chungte chu Zotawna, Zokunga, Darthuami, Darzingi, Darkungi, Saithangpui te an ni. Zotawna hi Reverend Liannawla pa a ni a, Zokunga hi Thangruala pa a ni. Darthuami hi Ar Buchhawna nu a ni a, Darzingi hi Lalnghinga nu a ni a, Darkungi hi H Vanthuama nu a ni. An tlum ber Saithangpui erawh hi chu naupang duhawm tak kum thum mi vel a niin vanduai thlak takin a thi ta hlauh a ni. Darphawka hming tak chu dar neih thang a ni a, a phawk em avangin Darphawka tiin an ko thin a, a hming tak aiin a lo lar tak zawk avangin Darphawka an ti hlen ta a ni. Darphawka hi a to sa apiang nih avangin Hathanga an ti bawk a, a to sa apiang nih danah pawh hian mi danglam deuh ni ngeiin a lang a ni. A rilru pawh a chak hle niin an sawi a, Vaithang za te pawh kam sela, zana a mut hmunah a han ngaihtuah vang vang hian a vaithang kamna hmun tak a chhui kim thei vek a ni. A tuk zinga a vaithang kam a han en te hian a thang awk, ramsa dangin a thang chawpa an lo put bo te pawhin thang vihna thang vihna chiah te chu a hmu a, a thang bo chu a hre thei zel a ni. Inlarna Darphawka hian inlarna vawi a hmu a, a vawi lihna hi chu van lama hruai chauh a awm a, chuta tanga a lo kir leh thu a ni. Inlarna hmuh te hi mumang lama a hmuh te an ni vek a, a mumang neih hmasak ber chu kum sangkhat zariat sawmriat pahnih thing tam vur kawmah a ni. A ram chhuak hawng chu a khua a sik ta hluah mai a, Ni thum khum beta a nat hnu chuan Beliang mun hun chawhnu dar thum velah zelin a lo awm ta a. Mi pakhat hi banglai phen atang hian khan chukah a rawn ban phei thlawrh thlawrh mai a, a rawn far thla leh thin a, a hlau khawp mai a. Tun tum ka na zet chu thihpui ngei dawn a nih hi a ti rilru a. A hlau lutuk mang ang pheng chuan Engzat nge in nih tiin a zawt ta rawih mai a, ani chuan pathum tiin a chhang a, reilo te hnuah chuan banglai chu en tlang ang suar hian a hmu ta mai a, mi an lo awm teuh hian a hmu a, chung zinga mi thenkhat chu mihring pian tir ata lo awm tawh an ni a, a ti a, pathlawi hram lam deuh ang chauh hian a hmu a ni. Chumi hnu lawk chuan mi pakhat hian Darphawka chu a kar kalak ta a, amah Darphawka chuan a rilru te te in min zawl dawn a ni awm mang e a ti a, chu a thil ngaihtuah chu hria in anni chuan nanga zawl rual kan ni em ni? In zawl te chu tlang huai te an ni alawm mihring siamtu te kan ni e an ti a. Tin, kan hnuaia mi in awm dan in thiam ta lo. In awm dan kan siam tha ang, lal zawng zawng an tlawm ang, sai kah te pawh kan khap ang, ramhuai te pawh in la ngam ang, in thawi a ngai tawh lo vang, seza pawhin in thawi mawh ula engmah a sawt tawh lo vang, ni rawh se kan tih chu engmah in a dal lo vang, chhakah thau ah a la lang a, hmarah lal burah a la lang a, Tlawng hnara lal tur kha nangmah hi ni. Hmanlai Selkhuma in tih pawh kan hriat tir a ni. Selkhuma mumanga tlawng hnara lal ngai lo an la lang tih kha nangmah tur hi i ni. I pian tir atanga kan miriawt i ni tawh. Ringhlel suh. Ni rawh se kan tih chu roreh loa pawh a lal alawm. Tuifinriat ral atangin mingo an lo kal anga an thu lo ngaisang ang che u. Kumpinu tualah lehkha pawh kan thlak tawh a, kan thu chu engmahin a dal thei lo vang, a ti a. Pathianin Mizorama chanchin tha rawn thlen a tum dan leh tihpuitlin a tum dan hriat theih nan chhinchhiahna sign a pe bawk a, chungte chu khaupuang leh arsi tlak chiam zana Kumpinu tuala lehkha an thlak thu hi a ni. Mizoramah Mizovin arsi tla an tih mai kum kha an lo chhinchhiah ve danin arsi tlak kum an ti a. He mi arsi tlak ni tak hian khawvel ni tla cheng lova roreltu British sorkar chuan missionary te lo chhuah phalna lehkha a pe chhuak chiah a ni tih a hnuah missionary lo chhuak te hnen atang hriat a ni a. Darphawka inlarna a arsi tlak chiam zanah pawh Kumpinu tuala lehkha kan thlak tawh kha an ti a, an lehkha thlak chu missionary lo chhuah phalna lehkha a ni awm tak a ni. Inlarna a hmuh a, a zawl te chuan thu dang tam tak an sawi a. Chumi zawhah chuan amah Darphawka chu vanah an hruai chho ta a, Sangfe thleng tawhin a inhria a, hi khawi lai zawn nge tiin a zawt a, anni chuan inning chung zawn tiin an chhang a, tin vana hruai chho tute chuan Darphawka chu an zawt a, khawi tlang a lal nge i duh tiin ani chuan Theriat tlang hi tiin a chhang a, anni chuan an rem tih sak a, tin Darphawka chuan tui a awm angem tiin a zawt leh a, anni chuan awm ang an ti a, Darphawka chuan Saipuia Sailo lal ropui tak pawhin Theiriat tlang a awm a tum a, tui a awm lo vangin a awm thei ta lo a ni si a, a ti a. Anni chuan, Awm sela kan tih chuan tui a awm mai ang, an ti a. Tin, anni chuan Darphawka chu an zawt leh a, Chawmtu engzat nge i duh ang? an ti a. Darphawka chuan, In zathum, an ti a. Theiriatah hian Pathianin Darphawka hnena tui chungchanga awm sela kan tih chu awm ang an tih chu an sawi chhuak ta a. A hnu deuhah khan an zawng ta chiam mai a, an i thum niin tui chu an hmu ta a ni. He tui hi tui hna tha em em mai, vawiin thleng pawha khawpui chawmna tham a lo ni ta nghe nghe a ni. Tin, Pathianin Darphawka hnenah Tlawng hnara lal tur kan tih kha nangmah hi i ni, khawvela tlang chang ka lalna niin a lang lo. Kristian hmasa te kha Pukpui khua atangin an lal Darmakan a hnawt chhuak a, Sethlunah khua an siam a, Lunglawnah lal chhunga tlang lehkha lalna nia kum sangzikua pariata a lo lal khan Tlawng hnar ram Theiriat hmunah chuan kum sangkhatzikua pariat khian Kristian te chauh awmna turin khua an lo din ta a, Pathian fate lalna khua a lo ni ta a ni. Darphuka inlarna pakhat tah chuan ni ruk chhung hnathawka an i sarih nia thawh lova chawl thin turin an hrilh a, hun engemaw ti chhung chu ni ruk hnathawkin an i sarih nia a chawl thin a, a chawlh chhan tur hi an hrilh lo a ni awm e. Chutia an i sarih nia thawk lova a chawl leh thin chu miten an thatchhiat vang emaw an ti ang tih a hlau a, a chawl leh ta lova, Chuta tanga rei lo teah chuan a fanu naupang ber Saithangpui chu leihkapuia awm chu a tla ta a, a hnuaia pal hungna mau phelsep hmawr zumah a dul a indawt ta hlauh mai a, a thihpui ta a ni. Mite chuan Darphawkan a inlarna a hrilh ni ruk hnathawka ni sarih ni a chawl tura an hrilh a bawhchhiat vangin a fanu chungah vanduaina hi a lo thleng a ni ang an ti a, an lam rel viau niin an sawi. Inlarna an sawi leh dang chu tun hnuah pawh mang tak tak a lo tam ang a, i mang ang dawn dawn te hi a lo awm a, i mang pawh hi nakin hnuah chuan tumahin an sawi tawh lo vang a, i thlah te pawhin an ringhlel dawn dawn ang a, he pa mang hi dawt a ni ta an la ti ang. Chumi hunah chuan a ni phut ang an ti thin a, a chang leh Thang awk ang phut a ni ang te an ti ang a. Chumi hnuah chuan taksa hran kan siam sak tawh ang cheu a, i taksa ngai i pu tawh lo vang. In hmuh theih zawng zawng hi pakhat mah a awm lo vang. Ni te, thla te, arsi te a bo vek ang. Engkim a tharin kan siam ang an ti bawk a. Darphawka betu chuan, Fapa angah kan siam dawn che a ni. Ka fapa ti ila, nih zawng i ni deuh lo vang. I ni deuh lo ti ila engmah a lem chuang lovang tiin an hrilh bawk. Pathian chuan amah ringtute chu fa ah siam ta a ni. Ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vuah tak hi tih ziak ang khan. Darphawkan inlarna a hmuh vawi hnihna chu Kum sangkhazariat 85 khan a ni a, hetia zela awm dawn apiang hian dam lo ziah bawk a, inlarna vawi hnihna a hmuh pakhat chu hetiang hian a sawi. Darkhuang tlangah kan lo lawn a, khua hi a lo tha thiang vur mai a, rei lo teah hian Darkhuang tlangah chuan chhum hi a lo inhlawm talh talh a, vawi leh khatah thlipui nasa zetin li a han chhem vir vak ang mai hian Chhum var a vir ta chiam a, a ri ta dur dur mai a. Chhum vir vak zingah chuan pa aw tlang tha pui hi a lo au a. Dar lam atang duh lo chu heti hian a nia kan tih ang chu an ti a, chu veleh chuan thli chu a ngawi ta duak a, leiah reng reng chuan bihrukna a awm tawh lo vang a ti a. Dar phawk lam atang duh lo chu tih hi Pathian thu awi duh lo chu tihna niin a lang a, Pathian thu awi duh lo tute chu thlupui hlauhawm lutuk chuan chhem vir anga hlauhawmah hrem an ni ang a, dar phawka lama tang duh Pathian thu awihte chu hrem an ni lovang tihna niin a lang. Leiah reng reng chuan birukna a awm tawp lovang a han ti leh nghal a. He thli hlauhawm tak lakah hian khawvel khawi laiah mah birukna a awm lovang. Pathian ringlote tan chuan hremna chu a pumpelh rual a nih loh zia a sawina niin a lang bawk. A inlarna hmuh tum thumna hi kum sangkhatzariat sawmkua pawl tlak hlim lo en hun lai a ni a, hemi tum hian vanah an hruai chho va, van khawpui an fanpui a ni. Kum sangkhatzariat sawmkua pathumah Baichi khuaah an pem leh ta a, Kum 1995 kum khan Darphawka chu thih ngamin a na leh ta a, vanah a kal leh a, he mi thuma thil hmuh inlarna te hi a sawi hman lo nge a sawi hria an awm lo va, a sawi chhun chu tun tum chu vana ka kal ka hawn leh ka hre ta lo a ti a, hemi tuma a na hi amah pawhin damkhaw chhuahpui a inring lo va, tukkhat phei chu a chhungte lova an feh tur a rem ti ta lo va, mahse an hna a tul si a, a chhungte chu an feh lui a, anni chuan Darphawka zawng midang lam ngang a ni a, a thih chuan chhinchhiahna engemaw tak a awm leh mai ang an ti a, tichuan lova an awm lai zanriah chhung hun velah chuan vanah khawpui ri pawh ni si lo hi a lo ri ta ul ul a, a chhungte chuan Darphawka thi a ni ngei ang an ti a an hawng ta a, zanriah chhung hun vel chuan a lo thi ta ngei a ni, inlarna hmuh hnu ni hnih lekah a thi ta a ni. Kum 1994 Mizoram Gospel Centenary kum khan Darphawka ruhro hi an lai chhuak a, a ruhro thenkhat chu Theiriat Baptist Biak In kawtah an phum a, a lung an phun bawk a, a ruhro hi a lo ral deuh vek tawh a, tlem te la ral lo leh a thi an phum tel hlum bel nen an lai chhuak a ni. Hetia ruhro an phum leh lung an phun ni chuan Theiriat Baptist Biak Inah hunserh an neihpui a, inkhawm An tan atanga a tawp thlengin biak in chung zawnah mupui pathum an thlawk kual an thlawk kual a, inkhawm ban rual chiahin mupui pathum te chu an thlawk bo ve nghal a ni. Tin, Darphawka khan Pathian hnenah in zathum neih a duh thu a sawi kha a ni a, a ruh rauhin Theiriat khua a thlen ni chiah hian Theiriat khuaah in zathum an tling chiah a ni an ti bawk. Tin, Darphawka lung hi Baichi tlangah a ruang an phumna hmun ngeiah a tu leh A tuchhuan ten ni 15 thlali sangkazakua 98 khan ropui takin an phun a, kum 2021 February thla atang khan Baichi khawrama Darphawka thlan thlengin motor kal theih turin lamlian an sial tlang ta ruah a ni. March ni 12 khan Mizoram hmun hrang hranga Darphawka tu leh tuchhuan te chuan Darphawka thlan tlawh runpui an nei a ni. Ka ti zawng kha tun thuma kan ngaihthlak theih te chu a ni a, a han lap dik loh nawk nawk te pawh hi kan nei maithei a, ngaithla tu ten min lo hrethiam dawn nia.